Meipui Pasalṭha Hrang Ruma, Ziaktu Vincent Pachuau, Bung 13 na. Bung hmasa tawp lamah khan Hrang Ruma te ho, Chawnglawi khaw lama an la awm lai khan Vathuam Pasalṭha te khan fing thiam taka ruahmanna siamin hmawngkawn an rawn lut a nih kha. A hma lama an naupang bo te an chhan chhuah ni awm taka rawn sawiin rawn tlang nel pawh an tum hle. Chutih laiin thenkhat chu an rinhlelhna mitin an lo melh thung a. Hei an ruahmanna hi a hlawhtling dawn nge ni a, hmawngkawn ho hian an lo hling chat dawn zawk tih chu inngaithla teh ang. Chutiang chuan hmawngkawn lamah pawh an mikhual pasal tha te chu han bih zui viau mah sela rinhlelh awmin an awm bawk si lo va. Upa Khum Pawra chuan, Rinhlelh awmin an awm emaw, awm lo emaw, an awm chhung chuan bih zui reng tur a ni. An haw hnuah pawh thui tak zui tur a ni ang. Eng emaw tak tih tum nei lovin an rawn tei lut ngawt lovang a ti tlat mai bawk si. Zahmuaka hovin rawl thar panga vel nen an che vel tin reng chu an bih zui hi a ni ber. Chuti laiin an ni pawhin en zui zel an nih thu chu an inhai bikin a rinawm lo. Pasal tha sel luai chuan, Hei le, rinhlelhna mitin min melh tlat mai a, kan che vel engkim hi bih thlak kan ni. Chuvangin kan chet dan tur ruahman that a ngai dawn a nih hmel e, a ti a. Pasal tha nghar a bawm a point. Ni e, zanin zan laiah lal in luh chil ila. Mipa puitling an awm lo bawk a, an lal nu emaw, an fa emaw, tu emaw ber kan hruai hmiah mai ang chu, a lo ti ve bawk. An naute chuan an pasal tha te thusawi chu lo ngaithla ve ranin tlangval pakhat chuan, Pasal tha min bih zui reng si a, an lal chhungkaw veng tur te hi an lo indah mai lo ang maw? rawn tiin pasal tha nghar bawma chuan, An indah nih pawhin tam an indah chuang lo vang, a lo ti mai a. Pasal tha sel luai a pawhin, Ni e, buana hma lo kher chiam zawng a dawi zep thu hla em mai. Kan che pawp ang a, kan tawn tawn kan tawng mai ang chu, a lo ti ve leh bawk. An naute erawhin chu chu an huphurh deuh a nih hmel e. An hawi herah an phur hmel loh tlat. Khatia hmawngkawn naupang panga ngawt an nautena an man hnuah khan an ruahman lawk ang chiahin pasal tha sel luai te chuan an tawmpuina rawn pawh vein naupangte mithmuah an inbei der chiam kha a ni a. Pasal tha sel luai ten hnehna chang zawk ni awm taka naupang mantute an kaltir ta kha. An khaw lam pan vang vangin an lalte hnenah Hmawngkawn khaw bei turin pasal tha leh tlangval te rawn che chhuak nghal rawh se an va ti a. An pasal tha te thuchah va thuam lal Saithanga hnena an han thlen chu rang takin a unaute khuah lam kal a tir zui ta a. Khaw inhlat lutuk kha an ni lo bawk nen. Ni thum a liam leh meuh chuan tlangval zali vel nen pasal tha pathum hona hnuaiah Hmawngkawn khua chu an rawn pan ta a ni. Tunah phei chuan hmawngkawn hi an rawn hnaih tawh viau a, kara zan an riah leh chuan nuam sain an thleng tawh ngei ang. An hruaitu pakhat Nghalkawn pasaltha Vawmkapa chuan, Tlangval panga kha Zawlpui pasaltha Phunthanga hovin lo va kal hmasa ula, khua in lo va bih chiang dawn a ni. Engkim in bih chian hnuah khua atanga chawhma kal vel tura hla min lo nghak mai dawn nia a ti a. Pasaltha Phunthanga leh tlangval panga te pawh chu an che chhuak zui ta a ni. Chuti mek laiin Chawnglawi khaw lamah Lalkeihranga pawh a muma an khaw chhung lo buai nuaih nuaih a hmuh avangin a zing tho chu a melh ngai melhin a thu run mai. Lalkhup Jachin chuan. Ekhai, pasal thai tuk chhuak a fuh chiah lo nge ni a? Khati run run a i melh ngai i melh tak reng mai ni, a rawn ti a. Keihranga chuan, A, eng ni lo ve, thil eng eng emaw kan ngaihtuah mai mai a ni, lo tiin a ngaih erawh chu a tha miah lo. Khup Zachin chuan, A ni maw? Mahse kha eng emaw luah tlattu che awm tih chu i hmel hmaiah a hai theih loh kha. Pasal tha, enge han sawi teh? a rawn tih leh zel takah chuan Keihranga pawh inzep kual vel duh tawh bik lovin. Nia, hei kan cham rei ta nek mai si a, khaw lam ngaihtuah a na ta deuh a ni. Engemaw ngaihthat lohna hian min luah tlat mai. Khaw lam pana chet chhuah zai rel mai hi a tha tawh awm mang e ka ti deuh a ni, a ti a. Khup Zachin chuan. Ngawi teh, chutia nang berin ngaihthat lohna i neih chuan ngaihthah chi a nih loh tawp chu. Ka tlangval te eng emaw zat hian zui ve bawk che sela, i khaw lam pan thuai ula that ka ring, a ti a. Lalkhup Zachin hian Keihranga hi an hun lai khan a lo zui tam ve tawh bawk a, a hre chiang tawh tlat. Keihranga chuan, E, khai pasal tha, i tlangval te chu tih buai an ngai lo tur a ngai ang. Khua kan han thleng phawt ang a, a tul tak leh kan la rawn pun leh zawk dawn cheu nia, a ti a. Chutiang an titi lai chuan pasal tha Thuama rawn kalin Keihranga chuan, Thuama, i naute ka han lam khawm ta che, khaw lam pana kan kal a hun ta e, a ti a. Pasal tha Thuama pawh a naute lam khawm tura chhuak leh nghalin kar lovah hrang ruma te pawh rawn kim thapin Chawnglawi Lal fapa Zakhup pawhin anni chu zui ve a lo tum ruh viau mai. Tukthuan Barhamah chuan an khaw lam pan turin an insiam ta a. Lalnu Thansangi pawhin a thlahlel viau mahsela ui tak chungin a u te chu a thlah lo thei ta lo va ni. A fapain a zui ve a tum tlat avangin thu tha tinrengin hrilhin an invai liam ta a. Huan chhuahsan fel chiang tihah chuan Keihranga chuan. Khaile, a chak thei ang berin khua kan pan a tul ang. Chuvangin chaw ak thlawh kawng zawhin a hnuk hnai lam zel kan kal a tul dawn a ni, a ti a. Chutiang an Lalpa ber a hmanhmawh tak viauah chuan thil dik lo eng emaw a awmah ngaiin an hmanhmawh tlang kher mai. Kawng mumal lo tak zawh mah ni sela an chak tlang viau. Tumah inhah leh chauh an sawi lo va. Inbe mang lo a kal sauh sauhin chumi ni ah pawh chuan an kal thui khawp mai. Khawthim dawn thleng a chawl mang lo a an kal hnuah chuan kawr kam rem laiah riah hmun sualin an riak a. A tuk zing lei lung lan fel hnuah kal leh nghalin an chawfun an bar zawk tih loh chu chawl lovin an kal ngat ngat mai a ni. Mahse chutia hmalam pana an kal mawp mawp lai chuan Ding rawh u, tute nge in nih? tih thawm chu a rawn chhuak ta thut mai. An hmahruaitu pasal tha Thuama pawh chu a ding nghal chawt. E, khai ral kan ni lo ve, a ti a. Mahse chu aw chuan, Tumah kha che tawh suh u, at sawiin awm a nih vaih chuan in lubur kha ka thlawh darh nghal ang, a rawn ti leh tlat. An hma hnim buk phen atang chuan silai leh kawh val chungin mi pakhat hi a rawn pen chhuak a. Chulai hmuna an thil tawn chu rilru hmanhmawh nen a inmil lo kher mai. Heti lai hian Hmawngkawn khaw lam pawh ral hovin an hnaih tawh hle. Vathuam pasaltha sel luai te pawh an tum anga chet an lak theih tak si loah chuan an thiante rawn chet hun nghakin khaw chhungah an beng an lo chhi ve ran ringawt mai a ni. Hmelma ho pawh zanlai beih tumin khua atanga chawhma kal vel tura hla an inkulh mup tawh. Chin bih tura an tirh te chuan ruahmanna tha tak kan nei a ngai dawn a ni. Kan lo ral hriat ang ai daihin an khua hi a lo lian a, in zasarih an tling ngeiin a rinawm. Chiang takin kan bih hmu thei lo na a, chutiang taka khawlian chu an zawlbuk pawh pahnih ai tam chu an nei ngei rinawm a ni. Khawchhung lamah va thuam pasal tha sel luai te an awm bawk a. Zawlbuk hi engzat nge an neih kan hriat lo vangin a huhova khua kan luh hmain a chian tur tlangval pathum an lut hmasa bawk ang. A ni ho lo let leh a inthen darh dan tur kan siam fel mai dawn nia a ti a. Pasal tha pakhat chuan, Zawlbuk an neih zat chu han hre thei law law ula tha tur a nia lo tiin. Ni e, khua han chuan turin tlang chhip lama awm an ni bawk si a. Khawchhung dai luh lang am awm chiah bawk si lova, khua kan hel ta ngawt mai a ni. Inding pawh kha khua kan helna atanga rin dan kan sawi mai a nia tiin an lo chhang leh. Pasal tha vawm kapa chuan, Eng pawh ni sela, nehna hi tam lamah a innghat ngawt lova. Ruahmanna tha tak hnuaiah huai sen taka kan nawr a kan tan rual phawt chuan kan hneh ngei ang a rawn ti leh. Khua kha la tlai lutuk lo bawk nen zan lama ral nawr tur chuan an awm hmunah an mu zal ar ar mai. Chuti mek laiin Keihranga te pawh chutia tu tih hriat loh tena an lo tih din takah chuan Keihranga chuan, E, khai hei kan hmanhmawh deuh a, min hrethiam mai teh u, kan kal tlang mai ange a ti a. An hma pasal tha bum ro zet mai chuan, Lo ngawi hmak rawh, tute nge in nih kan chian phawt loh chuan in kal dawn reng reng lo a lo ti ve tlat. Thanpawra thinin a tuar leh ta lo nge ni? A tute chu nge maw in nih chai le? Kan hmanhmawh kan ti kan ti a ni lawm ni? Min hriat in duh maw? Keini hmawng kawn mi leh sa. Hlauh nei lo mihring sa pawh ei pawi ti lo kan nih hi a rawn ti ve ta hmak. An hma pasal tha chu nui hak hakin, Dawlo mai teh, Hmawngkawn chu helai tang hian a hla lutuk tlat. Nangni hian Hmawngkawn khaw hming in chhal a, kan lak atanga zalen theih in inring a ni maw? In ral thuam kha tunah leiah dah thla vek rawh u rawn tiin a naute chu a mitmei zui ta a. Keihranga chuan. Pasal tha, kan lakah enge in duh sawi ula, kan nei zawng leh kan theih zawng a nih chuan kan tiin kan pe ngei ang che u. Tunah hian kan hmanhmawh viau a ni, a ti leh a. An hma pasal tha chuan, In hmanhmawh thu chu in sawi sek mai le. Nangni hian tute emaw pawi sawiin in rawn tlan chhia ni lek lo maw? Ka sawi ang khan in ral thuam kha dah thla thuai mai ula, chu chu in tana tha ber ang, a lo ti leh. Hrangruma chu rum tatin muang changin hma lama pen hnai a. An hman mahni tin rengtu pasal tha chu a mit takah melhin, In kiang dawn nge kan inbei dawn? a ti cheu cheu mai. Chu pasal tha chuan, Tawlh hnung rawh, nangni beih nana thase ni ka tum ther te lo ve, tiin a silai cheng chu a kau nghal rap. Ani lal Keihranga pawh ngaihdan a pel ve ta ni ang. A naute chu melh kualin che mai turin an inring ru thap tawh. Chutah Hrangruma chuan a hma pasal tha chu melh ran ran chungin, I ngamani chuanin silai chu han hmet puak ta che. Nang a ngen mu pakhat mai mai kha ka thihpui hauh lovang le a lo ti ve leh hmak. Chu pasal tha pawh chuan chuti taka silai kaw hmawrina tin reng chung pawha a hlau miah lo chu mak a ti ve deuh nge ni. A silai pawh chu a hmet per mai bik lo. Hrangruma chuan hnaih leh sauvin chu pa silai dawt chu chelhin a chala a kaw hmawr chu nawr siin, Hmet per ta che, an ti leh cheu cheu mai chu. Anmahni hmachhawntute chuan mak an ti tih an hmelah a chhiar theiin a lang tlat. Hrangruma chuan. I hmet per dawn lo a nih chuan kawng min lo kian rawh u, kan hmanhmawh kan tih kha ti bul leh hmakin a silai dawt chelh chu chung lamah nawr chhoh thut pahin a phih zui nghek a. Puak zui dawp mah sela pawi erawh chu a khawih lem lo. Chu veleh hmawngkawn tlangval te chu than pawra hovin an rawn che nghal huk mai a, an insat ta siah siah mai. Hrangruma pawhin a hma pasal tha chu a dulah tlawh nghal pawpin a kawl hnam chu a phawi a, a vai tle nghal zawk. A hma pasal tha pawh chu a dula Hrangruma tlawhna avang chuan kun nghal ngawiin a pai nawk nawk a, hnung lamah thal zui tawp mai. Mahse chu chuan Hrangruma kawl hnam lakah erawh a him tir hlauh thung. Lum zui tawp tawpin a rawn tho chhuak leh a, a chem phawrhin Hrangruma chu a melh ran ran mai. Hrangruma chuan a kawl hnam chu chhuk zawng a vai puatin chumi rual deuh thaw chuan hma lamah pen khat pen pawkin a chem kawm chu vir zawk pahin a vai kual leh a. Chu pasal tha pawh chu a lo inveng hman lo va ni ang. A ban bul vunpui chu chat thawtin a kak nghal hlaih. Thi pawh chu a chhuak tha duh par par hle. Chuna Hrangruma na chawl miah lova a kawl hnam leh chem kawm a vai chhuak zawk zawk chu lo dan kim vek harsa ni tur a ni. Ṭe ṭhat ṭhat thawm hriat tur chu a awm kha tawk reng mai. A tawp nana kawl hnam vai chhuah an tum leh chiah chu a hma pasal tha chuan, E khai ka hneh ngang lo che a ni tiin a hriam chu a paih a, tlawm thu chu au chhuah pui ta. Hrangruma chu rum datin a kawl hnam lek uaih tawh chu lek hniamin a thiante lam chu han hawi a. A pa leh pasal tha pakhat lo inbei mek chu hmuhin midangte erawh chu an lo tlu fai tawh a ni. Keihranga chuan a kawl hnam chu thut hniam zauh pahin a ngal rek zawnah chuan a han vai kual puat a. Chutah rang lutuk a chho zawng deuh thaw a vai let leh nghal puatin a mi beih lai pawh hnung lamah lo per dawrin a la him ve hram hram a ni. Chutah Keihranga chuan hnaihchilh nghal zelin a hreite leh a kawl hnam chu a vai chhuak zawk zawk reng a. Chu pasal tha tan pawh chuan tawlh hnun leh lo inven bak tih theih a awm lo tlat. Keihranga chuan, Thah kher che hi ka duh lo, i hriam kha dah la, kawng min kian mai rawh u, a ti a. Chu pasal tha lah chuan an naute an tlu zo tawh bawk nen tlawm emaw, tha zai thu lak leh emaw chu a tum bik lo va ni ang. E, a tawp kan thleng ang chu le, tiin a chem chu a rawn vai thla pawp. Keihranga chuan na zet a lo vai letin a kut lehlam chu a phe nghal zawk a. Chu pa bekah tak chuan a hreite chu bur nghal chatin a han kar zui sak mai a. Chu pa chu meng bial kawkah a chem thlavin a ṭhingṭhi nghal hnawk. Lalkeihranga chuan a hreite chu pawh phawi pahin a kawl hnam chu a vai leh a, chu pa lu chu leiah a tla thum dawp mai a ni. Chutianga chet la tur an awm tak loah chuan Hrangruma chuan a hma tlawm thu au chhuah puipa chu melhin, Engvang khatianga chet rawn la mai nge in nih? a ti a. Chu pasal tha chuan, Kan ram chhung rawn dai lut a, kan sevulh te min khawih sak thin an awm a. Chuvangin tute pawh hi rinhlelhna mitin kan melh lo thei lo va ni, a rawn ti tham deuh thuak a. Thanpawra chuan, Chu pawh ni sela, hmawngkawn mi kan tih kha engah ngei awih loh tlat mai ni. En ta che, ani hi hmawngkawn khawlal, hmawngkawn sapui an tih thin ngei kha a nia sin, a rawn ti a. Chu pa chu hmuh thiang lo hmu ta ang maiin a meng bial nghal kaw kaw mai. Sawi tur reng reng a hre lo va, chet an lo thawh ngawt dan chu a inchhir tak zet. A thiante lah chuan nunna an chan vek mai bawk si. Chutah Thanpawra chuan, Mihring sa pawh kan ei thei ka tih kha i hria em? a rawn ti leh chhur chhur mai chu. Chu pa chu pasal tha mah ni sela a zam tak zet tawh. Ngaihdam a dil chul tawh mai a ni. Hun pawh liam ve zelin zanlai hnaih thuak tawh ang tihah chuan Vathuam tlangval te leh an tanrualpui tlangval te pawh Hmawngkawn khaw kawt chhuah hnaih takah an ding khup tawh. Khawchhung bih chiang tur tlangval te pawh khawchhung lam panin an kal sauh sauh a, thawmdim takin khawchhung chu an dai lut. An kual zak zak hnuah chuan zawlbuk pathum an nei tih hriain Let leh tuma an inher chiah chu an piah deuh in atang chuan ui hi a rawn bauh ta chiam mai a. Bauh mai duh tawk lovin an lam panin a rawn tlan chhuak zui zat. Anni tan tih dan dang awm hek suh. Tlangval pakhat chuan lo pet pawpin chu ui chu a be leuh thawt a. A hma aia uar zawk maiin a bauh leh ta chiam mai. Seh tum ni awm takin a tuang tip pukin a hap thuak thuak mai bawk ne. Chung enthlatu tlangval pathum te chu an tal buai tak zet. Inthiar fihlim mai dan la awm hek suh. Chutihnak a laiin chu lai hnai vela ui dang te chu rawn tlan chhuakin an rawn ngur ve nghal chhur chhur leh nghal a. Chutia zanlai ui bauh ta tuar tuar chu ui dang pawhin rawn chhawn ve zelin ui chu an bauh ta chuah chuah mai. Chutiang thawm chuan pasalṭha te kai harin thil dik zan lo a awm tih hriain an ral thuam te nen pawn an rawn chhuak phak phak a. Zawlbuka riak tlangval te pawh chu an rawn chhuak ve bawk. Lalmual hnaih ber Zawlbuk piah deuh maia ui pakhatin mi pathum a lo dan reng te chu hmu nghalin an hual a, an man chu a ni nghal der. Tin chuti mek laiin chutianga khawchhunga ui bauh tuar tuar ri chu dai lawka an chin lo ngai chang reng te pawh chuan an lo hre chiang ve hle a. Pasal tha vawm kapa chuan, He khai aw, a tha dawn lo tawp mai. Kan inthiar fihlim rih mai dawn nge nia khua kan lut tawp dawn tiin pasal tha te leh val upa te chu han rawn a. Pasal tha Phunthanga chuan, A nih nih kan ni tawh mai ang chu. Hei leh chen kan kal tawh a, engmah ti loa let leh te zawng a zahthlak zawk e. Ti hian lut huk ila tlangval eng emaw zat khan meichher hum ula. Khawchhung kan dai luh rualin in hnai hnai in hal nghal bawk tur a ni, a ti a. Val upa pakhat chuan, Ngawi teh u, chu ui ho rawl pawh a reh tan e. Nghak leh lawk chhin teh ang u. Ka naute pawh an rawn kir maiin ka ring, a lo ti ve leh tlat. An thu a rual thei ta chiah lo. Pasal tha vawm kapa chuan, Khati chiam chiama ui a bauh tawh kha chuan Zawlbuk tlangval an harh vek tawh dawn a. Kan tlangval te pawh kha an man ngeiin a rinawm bawk. Chuvangin an mi man te lama ngawt an rilru an pek chhungin chet kan lak thuai a tha ang. Tihian thawmdim takin khawchhungah a lut ila kan insem darh nghal zel ang a, tichuan khua kan hal dawn a ni. Inkangin an tlangval te rilru a lak pen lai takin kan bawh huk mai dawn a ni tiin amah chu khawchhung lam panin a kal a. Zui loh theih ni tawh hek lo le, an zui ta thliah thliah mai. Mahse khawchhung an dai lut tep ang tihah chuan silai rawn puak thuaiin pasaltha Vawmkapa chu paih ang thlawrin a thal nghal tawp. Silai dang rawn puak leh nghal zawt zawtin an thal zui phak phak mai. Anmahni rawn kaptute lah chu silaiin hmehpuah rualin an awm hmun an sawn nghal zel si a. Chung ho chuan silai hmet puak let ve mah sela kah fuh an nei ve rih tlat lo va ni. Khatia ui bauh thawm avanga pawn an chhuak khan tlangval pathum uina a lo dante chu man nghalin. Chutiang huna khaw dang tlangval khaw chhung rawn dai lut ta chu enthlatu an nih hriain ral an hnaih ngei ringin ral thuam nen kawtchhuah lam atanga rawn lut tur te dang turin tlangval eng emaw zat an lo inring thap tawh hi a lo ni. Pasaltha Vawmka pate rawn kal an hmuh khan khaw chhung dai luh tir tum lova lo dan chah tumin thal an lo thlah ta a ni. Anni Pawrthanga te thian thum pawh kawtchhuah lama silai puak thawm avang chuan kawtchhuah lam rawn pan ve nghalin an lo thlen meuh chuan tlangval te chu an lo inpawm chilh titih tawh. Pawrthanga chuan, Tu khua phiang sen nge maw in nih teh chai chu le? In ngam a nih chuan i lo indit filh pak mai teh ang u. Kha keimah hmawng kawn saku, sakuah pawh a kuh ber chi. Vaihlo fun ral ka lo kal e ti lung lungin kawtchhuah lam atanga tan khawh hmel ma ho chu a bawh ta chiam mai. Chu veleh an tlangval te pawhin haw haw hulh hulh chungin an rawn bawh zui ve leh ta bawk. An insat miah miah mai a ni. Chura Pawrthanga te thian thum ral bawh chak a tui hal reng thin an han che tak tak mai chu Vathuam khua leh a tanrualpui tlangval te chu an awp rawp rawp tawh. An thlen chin apiang chu an rak thawt thawt zel mai a ni. Thanchema te unau pawh chu an che pui miah miah hle a. An hnungah pasal tha Zakhina te pa fan rawn ding ve chat bawk si ne. Mawngkawn tlangval te lah mi pakhat hi tlangval pathum hen an ni an lo tih fiam thin thiau kha an ni bawk si. Reilo teah hmelma ho chu an tawlh chu a ni deuh der mai. Mahse ramchin hre zawk leh tlangval tam zawk na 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 chuan pasal tha khar vunga hovin tlangval za rual velin an hnung lamah an lo leh hual hman tlat. Chuti an tawlh tan chauh tia hnung lam atanga beitu an nei leh mai si chu hmel malam an tal buai ta. Zawlpui pasal tha Phunthanga chuan an naute chu zam lo turin a han au ve that that reng a, mahse la awmzia nei meuh lo a ni. Tin, Pasaltha Zaruma pawh chu eng ruai a ang lo tlat. Sangvunga hma tak a chhuak leh nghal a. Ani Sangvunga lah chuan a hma Pasaltha, a naute fuih tura ka ang leh tur chiah chu uk thawt khawpin a tlawh a, a chem chu a vai chhuak nghal puat. Pasaltha Zaruma chu per dawr mahsela a ban bul chu a kak hlaih hman tho. Sangvunga chuan a sira tlangval fei lek kawh mek chu sat thu hnawkin Pasaltha Zaruma lamah chuan a zu ang phei zawk a, a chem chu a vai dawk zawk mai. Lo indang hman hram mahsela a rawn sat tu thapek na lutuk avang chuan a kut chu a per lawp a. Chuta rang taka Sangvunga chem vai let leh chu a lo dang hman ta lo tlat. A awm chu khap chen ai thui ma kak duaiin thi chu a chhuak nghal pur pur a. Chutah Sangbunga chuan thu hniam zawk pahin a chem chu han vai kual leh puat a, Pasaltha Zaruma chu ril bawn nuaiin a tlu thum ta dup mai a ni. Chutih laiin Pawrhthanga pawh hmelma tlangval te fuia au lauh lauh thin lam chu hnaih tumin a hma hmelma tlangval ding apiang chu a vai thal tawp tawp a, a hma ding zo an awm meuh lo a ni. Bathuam val upa leh a fei tla chhara kun zawk rawn ding chhuak leh chiah chu lu uai hnawp khawp a lo satin sir lama person dawr pahin a kawl hnam chu a vai kual zui leh puat a, tlangval pakhat chu a thal leh nghal tawp. Mahse chumi rual chiah chuan a hnung lam rawn thip ve zawkin a vir mawp a, a kawl hnam chu a vai kual leh puat. A hnunga rawn tai kaktu lu chu per nawlhin rang takin a inher leh a, hma lama pan leh ta. Chutih laiin hmelma lam pasal tha Phunthanga erawh pasal tha ver ther ti taka a hma tawng a awm duh si lovin a naute chu a lo fuih ve tuar tuar a, Pawrhthanga pawh chuan a hnaih sawt viau tawh. A sir lama han hawi chuan Laitlawran a talh tum lianpui chu lo vai kual puat puatin hmelma ho chu an per nawlh nawlh mai a ni. Chutah nui sukin. Ha le, keimah sakuh tha mi tih tuar pain a hma mi chu a vai awp leh rawp a, pasal tha Phunthanga chu a zuan chilh nghal rawp. Ani pawh chuan amah rawn vaitu chem chu lo dang perin a per sawn nghal dawr a, inring takin a lo melh zui ran ran mai. Chutah Pawrhthanga chuan, Khawi lam pasal tha phuah chawp nge maw i nih chu le? A hnung lamah rawl i lo rin ve em em ngawt mai ni. I vaihlo fun kha ka hleh sak dawn khawp che tih pahin a kawl hnam chu han vai kham phei puat a. Pawt ding chawtin chhuk zawngin a vai thla leh thuak a. Ani pasal tha Phunthang chu a lama kawl hnam rawn phe phei bum nan a lo eu zawkin. Mahsela bum tum ber chu chhuk zawng a phet thlak leh vuai avang chuan in saseng hman tawh hek suh. A awm chu a dul thlengin a thler thla hawk mai a. Ṭe ṭhatin a chem chu han vai chhuak ve fur mah sela sah fuh erawh chu a nei lem lo. Pawrthanga chuan a kawl hnam chu kun thut pahin a han vai chhuak leh puat a. Pasalṭha Phunthanga chu lo tawlhsawn dawrin kawl hnam hriam lutuk chu a pumpelh leh hram. A chem vai chhuah tuma insiam rem leh tur chiah chu tuemaw hi pal nawkin hma lamah chuan a rawn bu dawr a. Chu tak chu Pawrthanga chuan lo sa chhiahin lu phel phawk khawpin a tlu thum nghal dup mai a ni. Heti lai hian Vathuam pasalṭha Selluai leh Zawlpui pasalṭha Ngharbawma te chuan remchang melhin Mawngkawn tlangvalte zingah chuan khual ṭha awm takin an lo la awm ve tlat a. An inbeihna lam pawh chu an hnaih ve lem lo. Khawchhung lam venga awm ho bulah an awm ve reng ringawt. Pasalṭha Selluai chuan, Lal in lamah tawlh hnai ang, remchanga awm ngei ka ring, a ti a. Pasalṭha Ngharbawma pawh lo bu nghatin a naute nen chuan lal in lamah an tawlh hnai ta. Zan thim hnuai ni bawk nen tumah lah chuan lo ngaihven bawk si lo. Kar lovah lal in chu hnaih thuaiin lal in kai ṭen an han kai chho tur chu. Lal in chhung aṭang chuan tlangval pathum lo chhuakin zan thla eng hnuaiah chuan an lang chiang nasa mai si. Tlangval pakhat chuan. Kha, tute nge in nih ti thatin sel luai chuan a rawn bawh ta a. Chu tlangvala pawh chu lo tawlh hnung dawrin pasaltha sel luai chem chuan a thawi thuak mai. A thiante pawh chuan rawn pui ve nghalin pasaltha sel luai chu an rawn sah rawn ta a. Chutianga tlangval pathum meuh chu pasaltha tan pawh buaina tham a ni tlat. Chu mai bakah hmawngkawn tlangval te an ni kher kher bawk nen. Mahse chutih lai chuan pasalṭha Ngharbawma leh a nauten an rawn pui ve ta a. Lal in luhka ah chuan ngam leh ngam chu an insat ta miah miah mai. A hnu deuhah chuan a tam zawk an nih avang leh pasalṭha pahnih ngawt an nih bawk avangin hmawngkawn tlangval pathumte chu a chanchhe zawkah tangin chet la thei lovin an awm ta a. Chutah pasalṭha Selluai chu inchhungah lutin Lalnu leh a fate ho lo inkuah khawm ṭaih lai chu hnaih nghal pawk pawkin Lalfanu Thangmawi chu a banah chelin a han phih pawp mai a. Mahse chumi rual chuan a malpui chu na zawkin a ṭe deuh ṭhat. An en chiang chu kei hnuka chuan a lo seh chu niin, Nang te hi i chim awm riau mai tiin a tuksamah hramin a beng thal nghal tawp. Lalnu Suithang pawh chu a ṭe ṭhat mai. Chutah pasalṭha Ngharbawma rawn lut vein Lalnu Suithang chu phih tho lawpin, Hei chu ka chanpual a ni e, a rawn ti ta mai a. Pasalṭha Seluai pawhin mak a ti deuh a ni ang. Mak tih hmel taka Ngharbawma chu enin, E, engtin? a lo ti ha a, Ngharbawma erawh chuan, Chutiangin zawhna hun a ni lo ve, tiin Suithang chu a phih nghal nawk nawk. Pasalṭha Seluai pawhin engmah sawi tawh lovin Thangmawi chu a hnuk ve nghal dawt dawt a. Lalfanu dar hniangi hlau lutuk pawh chu a ṭe chul mai a ni. Mahse Pasalṭha Seluaia'n lal in kawngka dak chhuak chiah chu silai rawn puak dawpin an kianga an nau pakhat chu a thal tawp a. Chutah khum pawr a aw ngei mai chuan, Khawi mah in thleng dawn chuang lo, in peu la in nunna kan zuah mahna a rawn ti a, a hnungah chuan tlangval sawm vel hi an rawn lang ve bawk. Pasalṭha Selluai te chu inchhungah tawlh lut leh mah sela, Lal inchar lam atangin Pasalṭha Manreka leh a fapa Mankunga chu a ṭhiante nen Lal inchhungah an lo lut hman tlat. Pasalṭha Selluai te rawn tawlh let leh chu an tukhumah silai dawtin an lo hawlh chilh chat mai. Pasalṭha man rek a chuan, Han che leh vaih teh, i lu bur hi a darh nghal suau mai ang, a rawn ti vawt a raih a. Pasalṭha Selluai mak ti lutuk pawh chu a meng bial kawk. Ani pasalṭha Ngharbawma pawh eng ruai a ang bik lo. Lalnu Suithang inphen nana hman tuma a lama han phih hnai chiah chu Mankunga chem chuan a hrawkah rawn tinin. Le a than so zel teh le, i hrawk hi a kau nghal hak mai ang, a rawn ti ve leh si. A zawi hle na a, Ngharbawma bengah erawh a ring viau ngei ang. Chutah khum pawra te pawh lal inchhungah chuan rawn pen lutin, Nangni ho hi in thi lo a nih pawhin in nung tawh chuang lovang, tiin a rawn melh khawh deuh to mai a. Chutah hmawngkawn tlangval pakhat chu tap mai chu nun that leh tirin, Lal in luh chilh tute hmel an han hmu chiang chu an thinrim khawp. Pasalṭha Selluai leh Ngharbawma chu an ri nghal dawp dawp mai a ni. Chutih laiin Lalnute nufa erawh kil khatah an lo inkuah khawm laih thung. Kawchhuah lamah chuan an la insat biai biai a, mak tak maiin hmawngkawn tlangvalte zingah nunna chan ta erawh an la awm hauh lo. Va thuam leh an ṭanrualpui te erawh chu an tlu hnem tawh hle. Puarthanga te ṭhian ho chu kum bih tam lu an la ni lo bawk a, an chen a bian bian hle. Hnung lam leh hma lam aṭanga nawr an nih avangin hmelma lam tan chuan chan a chau tak zet. Thahnem viau lo phei se lang chuan an tlu fai pak tawh ngei ang. An pasal tha te an tlu kim tawh bawk nen han bei let viau mah se la, hmawngkawn tlangval te lakah chuan an chung nung hlei thei lo tlat. Chutiang an tluk hnem tak emah chuan Zawlpui val upa chuan, Tlan ang u, rawn ti tuarin a sir lamah chuan a tlan a, a naute ho pawh chu a remna lam lamah an tlan ve ta phut mai. Mawngkawn tlangval te chuan um ve deuh mah sela thui um lovin an kir leh thuai a. Pawrhthanga chuan, Um zui an ngai lo, tikhan vaihlo fun then lawp lawpin an duh chen chen tlan teh se, tiin hliam che hlei thei tawh lo te chu hnu khawmin val upa sel thuama hnenah, Kusel, heng ho hi an dam chhuak tawh dawnin an lang lo tlat, chuvangin kan rawl thar te an lu tan tir vek ila tha ang, a ti a. Valupa Sela pawh lo bu nghatin tlangval pakhat chu rawl thar thenkhat ko turin a tir chhuak zui ta bawk. Chu tlangvala pawh chu rei vak lovah rawl thar 20 rual vel nen rawn kir leh thuaiin chung hliam dam chhuah beisei awm si loh te chu an lu chu an tan tir ta a. Kawt chhuah leh a chheh vel chu ruangin a khat a ni ber. Chung ruangte an senghawi kim leh meuh chuan khua pawh a var der tawh. Liampui tuar an awm ve nual avangin bawlpu pawh a buai zak zak hle. Kawchhuah lam an inchinfel zawh hnuah chuan khawchhung lam panin Lal tual an han thleng chu zan lama an man tak tlangval pathum te leh an khual pasal tha te ho chu an lo ṭhing ṭhit tir deuh far mai a. Pawlthangana chung ho a han hmuh chu pan hnaiin an khual pasal tha te chu hnai taka bihin, Ka rin ang chiah in ni, in va han chak dawn lo rua em? tiin a kawl hnam chu a vei fua fua a, pakhat chu a lo ṭe thawt. Pawlthanga chuan, Sah ṭhelh mai mai pawi ṭe chiam chu le, ṭe i chak deuh a ni maw? tiin a ke artui khir bur mai a, chu pa ke a han rawt sak tawk mai zawng. A ṭe chhuak ngam tawh si lova a ṭhen chawk chawk mai. Chutih mek laiin he lamah kei hranga te pawh khatiang an mahni lo lam bun ngawttute an tlawm takah chuan kei hranga chuan an hma pasal ṭha hlauh hmel taka kun lap chu kuai takin tu khua leh tui nge in nih an ti bung nghat a, chu pasal ṭha chuan Lalzahnuna khua pial tlep mite kan ni. Lalpa min ngaidam hram teh kan tih hauh loh tur kan ti a ni, a ti tham ṭuak a. Keihranga chuan, Aw le, tun hnuah khatiang khan chet thawh ngai tawh hauh chu ang che. Kan ngaihdan chauha kan kal hian kan dik vek ngai bik lo va nia. A, tunah pawh kan thusawi te kha ngaithla ve hmasain ngaihtuahna han hmang hlek ula chu hetiang thil hi thleng lo thei a ni. Tikhan i thiante ruang hi chu lo buaipui mai ang che tiin an kalsan ta a. Hmanhmawh taka kal nghal par parin an chak tlang bawk a, a kal pawh chu an kal sawt hle. Ni tlak dawna ruaiah phul hmun rai dup thlengin vaibel zuk siamin an chawl a. Keihranga chuan, Khaile, kan thlang lawkah khuan tui a awmin a lang bawk a. Zanriah tur han buatsaih zung zung ula kan bar khamah theih chen chen kan kal leh dawn nia a ti a, tlangval ho pawh chu an che nghal vat vat. Zanriah an peih hnuah chuan bar nghal zung zungin an bar kham hnuah chuan vaibel te an han zu leh te te a. Meichher te siamin ke an chhep chhuak leh ta a ni. Zanlai pelh rawk thlenga an kal hnuah chuan hmun rem laiah thu muin leilung a lan fel leh meuh chuan an che chhuak leh der tawh. Chumi niah pawh chuan thui tak kalin a tuk ni lenga an kal leh chuan an ram valh chin pawh dai lut thei tawh tura an inngai a ni. Mahse chutia hma lam pana an kal mawp mawp lai chuan an chhak lam atangin savawm lian zet mai hi a rawn chhuak a. An hmahruaitu Hrangruma chuan E khai pasal tha kawng min lo kian teh le, kan hmanhmawh viau a nia an ti a. Mahse chu savawm lah chuan duhlian tawng lo hrethiam hek lo. Huk thawt chungin an ni ho chu a rawn bawh phei nghal buan buan mai. Chutah silai rawn puak thuaiin savawm rawn thawk phei chu a ding chawi a, a huk dum dum bawk. Mahse kha ngenmu khan a sahuat laiah fuh hek lo le, a rawn bawh phei leh. Hrangruma chuan a kawl hnam chu phawiin sir lama persawn dawrh pahin a lo sat pawp a, chuta hmawng kawn tlangval tena an han sah rawn tak tak mai zawng. A ramhnuai sahrang meuh tan pawh din zui reng chu a zahthlak zawk hial awm e. Savawm sum sarih dawn mai chu a let ngut mai. Keihranga chuan. Tikhan kalsan mai ang u, hun kan paih mai mai dawn e lo tiin sa pawh chu chan lovin an kalsawn san ta a ni. Kara zan an riah leh hnuah chuan chhun lai velah an ram chhung dai lutin chumi niah chuan an inban thleng hman dawn lo tih an chiang bawk nen tui hnaih deuhna laiah riah hmun sualin an riak leh ta a. A tuk ni lengah an kal leh hnu thut muan ar khuan rual velin kawt chhuah chu an inpal thleng a. Khawlam thlira dinga vai bel zuk siamin Thanpawra chuan, Hei, kan vangkhua chu a lo la him a nih dawn hi, tiin Zatlawra pawhin, A him lovin tu khua nge him bik ang le? a lo ti ve bawk. Vaibel beng khat an zuk leh hnuah chuan khawchhung lam pana kal lehin khua an han thleng chu Keihrangah chuan a melh kual nasa hle. A hlauhthawn ang thil chu a thleng lo nia hriain a thaw sawng sawng mai a ni. Chula lal in an han lut thut chu dar hniangi leh Thangmawi chu an ṭe chul a. Hrangruma pawhin a farnu te chu hlim taka kuahin dar hniangi chuan, Au Tai, in awm loh chhung khan ralin min man rep asin. Taia phei chu chhuatah hian ni khawhre lovin a tluk reng phah, a ti a. Chu thu a han hria chu Hrangruma nui lai chu tawp chatin, Chemte, engtin mawi tih a ti bul deuh hmak mai. Chawnglawi Lal fapa khup za thang erawh chu a hawi hai ang reng viau thung. Ani kei Hranga pawh a fanu thusawi chuan a beng a ver hle a, a upa te hnenah, Chu, kan awm bo hlanin thil thleng eng emaw a awm tihna em ni? a ti a. Upa Thanruala chuan, Ekhai, Lalpa, han thu hahdam phawt ula kan sawi dawn nia, a lo ti a. Chutih laiin Hrangruma erawh chuan a farnu te chu a lo zawt sek sek thung. An thut hahdam hnuah chuan Upa Thanruala chuan aw han thian kharh kharhin ralina an rawn beih thut dan te leh Khual thlena an lo thlen ten Lal inchhung luh chila Lalnu leh Lalfanu hruai an tum dan leh Pasal tha Manreka te pa fa vanga him taka an chhuhsak leh dan te chu han sawi par par a. A thutlang kawm nan. In lo haw hnaih tawh kan rin avangin kan mi man te pawh kan lo la hreng rih tawp mai a ni, a ti a. Hrangruma chuan, Khawi khua nge an nih? Ka awm lo laiin ka nu leh ka farnu te an lo rik a rap ve a maw? An khua chu ka pan ve ngei ang, a ti a. A hmel awm danah pawh dan mi a nih loh hmel khawp mai. Upa Thanruala chuan, Va thuam, Nghalkawn leh Zawlpui khawtang rual te an ni awm e, a ti a. Keihranga chu han ngawi vang vang a, Ka tlangval te zingah nuna chan an awm em lo maw? rawn tiin. Vanneih thlak takin awm lo hla ve. Mahse pahnih chu han dam tha leh mahse la engti thei vak an ni tawh lovang, a lo ti a. Keihranga chu han rum datin engmah erawh chu a sawi lo. Hrangruma erawh a mitmenga thinrim tih a chiang hle. A mitmeng pawraih pawh chu a lang fiah sawt mai. Chutah a nu chu han pan hnaiin, Ka nu, an lo ti na che em? a ti a, Sui Thang chuan, Na lo ve, mahse a hun lai kha chuan in awm si lo va, ka mang ang tak zet a ni, a ti a. Thangmawi chuan, Khatia ral pakhatin min pawh lawp khan tai khan a malpuia lo seh sak a, chu chu kha pa khan a beng thlu tawp a, a thi ta emaw ka ti a, ka mang an zia chu a lo ti ve malh malh. Hrangruma chu a inhum ruh ngat ngat mai a ni. Chutah a bula ngawi reng a lo ding zakhup chu a nu hnenah, Ka nu, a ni tunge a nih i hria em? a ti a. Suithang chuan zakhup chu han melh vang vangin a u nen inang a ti em avangin tu dang a nih a ring lo a ni ang. Awi aw, tai chu i va han lian tawh em em ve. I bo thu ka hriat a ka mang an zia chu. I nu a tha maw? tiin a kuah deuh chung chung a, zakhup pawh chuan. Aw, an dam tha e, ka ni lo dam zawk maw lo tiin an hlim chu an ri chul mai a ni. Lenghawn ar khuan hnu lawkah kei hnu ka pawn to pawh rawn haw in a pa leh a mi ngaihsan em em a u hmel han hmuh chu meng rum tha leh in a u hrang rum a bulah Ka u tai phuba lak ka duh a ni. Min bengtu kha ri pah an la dah a. Kut ka thlak an phal lo va, mahse i lo haw tawh a, kut ka thlak ve thei tawh ang tiraw? a rawn ti nghal tawng a, upa ho pawhin an lo melh thap. Hrangruma chuan, Naktuk zingah kan hmu dawn nia, a lo ti ve hmak mai. Upa ho pawhin an lalte zin haw chu hun tha pek tha hriain tho kangin in lam chu an pan a. Ani Suithang pawhin a pasal chu a ngai ve tawh viau ni tur a ni, a melh deuh reng mai. Chumi zan chu Hrangruma pawh Zawlbukah riak lovin in lamah riakin lam thui tak kal an ni bawk nen an zan mu pawh chu an mu tui viau mai. Mahse chumi zana han mu chu zing khawvar dawn hnaih lamah chuan mang neiin a pu dawitu dawi thiam nu kha khawi khua emaw hian a lo awm a, chu khawlal nen chuan an lo inti tha em em bawk. Chutia dawi thiam nu Lalbuki leh an lal in pawh taka inbia en reng lai chuan nula pakhat hi rawn lutin a hmel erawh chu a hmu thei lo. Chu nula chuan dawi thiam nu lam chu hawi vung vungin eng emawni hi a sawi sup a, a chhuak leh ta daih. Nula chhuak tur chu uluk taka en rengin chutih lai chuan Ruma tih thawm hi a hria a, an hawi let a tumah erawh hmuh a nei lo. Mahse hawi kual ruai ruai lai chuan aw bawk chuan rawn ko leh in, Tunge i nih? tih mai chu han tum a, mahse tawng chhuak thei miah lo. Chutah aw bawk chuan, Ruma, tuna i hmuh khua kha engtika emaw i pan ngei a ngai a ni, a ti a, aw chhuahna lai lah hre thei hek suh. Aw erawh chu a chiang em em bawk si. Si. Chutia mak ti taka hawi ruai ruai lai chuan harh hlawlin a mumang chu ngaihtuah zui vung vung a, mak a ti tak zet. A tak tak ang maiin a chiang lawi si. Tichuan leilung a lang tan tawh bawk nen tho nghalin a thawmah kei hnuka pawh chu a rawn tho rang khawp. Ni chhuakin leilung a lang tan ang tihah chuan an unau a inzui chhuakin a rip awmna lam chu an pan chat a. A rip awmna an va thlen chuan val upa Sela pawh an bulah rawn kal hnaiin, E, Khailal fapa chu khain rawn haw tawh a ni maw? In va tluang em? In kal chhan te chu in va ti hlawhtling thei em maw chu? a rawn ti a. Hrangruma pawh chuan tha taka lo chhangin, Kusel, kan awm loh hlanin khual huang tau in lo nei a ni maw? a ti a. Val upa chuan, Nia, kha in lo haw huna an chung thu relah tiin kan lo la vulh thau ve hlawm a nih kha, a lo ti ve mai. Chutah Hrangruma chuan, Hei, tai hi kut an lo thlak em mawni? A rilru a dam thei tlat lo mai bawk nen. Tunge ka nau kut lo thlaktu chu hmuh kan duh deuh a, a rem em ang chu maw? a ti a. Valupa Sela chuan Hrangruma chu mak tih hmel deuh taka melh chungin, E, Lal fapa i ni a, i duhte chuan a lu pawh i tan mai tur a ni. Engah nge kei mi rawn daih mai ni? a lo ti a. Hrangruma chuan. He Khaiku Sela thin hi nang nena hah taka in lo man sa, kei nena kan duh duh dan a lo tih ve ngawt thu a awm lo ve, chu bakah lal pawh ka ni hlein em aw, a ti a. Valupa Sela chuan a lal fapa mi zia chu ropui a tiin a ngaisang zual sauh a ni. Chutih laiin kei hnu ka chuan, Ka utai, saw pa saw lawm kut min thlak tu chu, tiin rip chhunga awm pakhat chu a kawk va mai a. Valupa Sela chuan rip lam chu panin rip chhunga awm kei hnuk a na kawh pa chu rawn hnuk chhuakin Hrangruma te hmaah chuan a rawn hruai a. Chutah Hrangruma chuan melh vang vangin, Nang hian ka nau kut thlakin ni khaw hre lovin i lo siam maw? Zawi sap a tiin. Kei hnukah chuan a u chu kut ka thlak dawn aw tih melh takin a lo melh a. Hrangruma pawhin chu chu a hrethiam a ni che kang chu. Bu nghatin chumi rual deuh thaw chuan kei hnua kut chu phe zawkin chu pa malpui chu a ri nghal thlawrh. Englaiin nge hmul a lo hum tih reng reng an hre lo. Pasal tha se luai pawh chu a then ve sak mai. Mahsela ani kei hnukah chuan a la duh tawk aw zawng lo. Aw rawl chhuah that pahin pasal tha se luai kapah tak chuan a han pet leh a. Naupang mai mai pet pawh ni sela a petna lai kha a fuh bawk nen. A tre thawt a, a kun nghal ngaih ngaih mai a ni. Chutah kei hnu ka chuan. Pasal tha hrang ruma nau ka nih hi, tu kut thlawn mah ka ba ngai lo, rawn ti ve bal balin a meng thip ram ram hle. Naupang dangte pawh rawn hnai ve tak takin Thanpawra nau a biang buang zet, pawrh lawma chu rawn thleng vein. Lal fapa han pet leh teh, ka pet ve chak teh mai a nia. He pa hian mikhual a nih lai pawh khan ka bengah min pawt tawh tiin a vaivut ken lai chu pasal tha sel luai hmaiah a rawn vawm thawt. Pasalṭha Selluai chu a kap na bawk si, a mitah vaivut a lut nual bawk nen. Then chak chak chunga a mit chu nuai nawk nawkin Hrangruma chuan, Aw le, a tawk rih e, ti rawh, Taiai kal ang u. Ani kha chu val upa kutah awm tawh rawh se, a ti a. Kei hnu ka chuan pasalṭha Selluai chu, I lu ka la khawp ang, tih khum lehin a u chu a zui ve ta a ni. Ani val upa Sela pawhin nui suk chungin rip chhungah chuan pasalṭha Selluai chu a nawr lut leh ta a. Tukthuan bar khamah chuan Keihranga chuan a pasalṭha leh val upa te chu ko khawmin pasalṭhanga bawka lal in chu an khat hmawk mai. Keihranga chuan, Khaile, tukin ka koh khawm chhan cheu chu kan hriat angin kan awm loh laiin beih kan tawk a nia. Mahse nangmahni avangin khua tih tur kan la nei hram a ni. Tichuan chung ho zinga mi ka inchhung ngei pawh luh chila ka nupui fanau te thlabar mang anga siamtute chu kan kut an la awm a. Anni chungah hian engtiangin nge ro kan rel ang tih ngaihdan hi han sawi tlang teh ang u, a ti a. Sawi hmasa nih an hreh tlang nge nih an reh thap. Upa khum pawra rawn dingin, Kei chu kan lo tih thin dan ang khan kan pasal tha te emaw, kan tlangval te emaw nenin mal beihna nei leh mai se ka ti. A nih loh chuan a letlinga vuak hlum mai tur a ni, a rawn ti a, an nui hak. Zahmuaka pawhin, Upa khuma sawi kha ka thlawp e, rawn tiin midangte pawh chuan an thlawp thu chu an rawn sawi ve tliar tliar bawk. Chutianga an thuar rual takah chuan han sawi belh chiam tur a awm ta lo va ni ang, Keihranga chuan. Awle, kan duh dan pawh a inang tlang viau ve. Tukthuan bar khama ennawm en tur a inngai ang aw, tiin chhuah chu an beng thum nghal tluar tluar mai. Keihranga vek chuan. Hei hi a tawpna a ni dawn lo va, khawthum lalte zilh turin kan chhuak leh thuai bawk dawn a ni, a rawn ti leh phei chu thawm a tha kher mai. Chutianga thu an tih tluk takah chuan tlangau pa chuan Tukthuan bar khamah Lalmuala thei thei kal khawm tur ennawm ropui tak a awm dawn tiin veng tin a rawn au ta a, au thawm hria te chu an phur hlawm hle. Lalchhungkuaina tukthuan an bar kham ve meuh chuan Lalmuala an tlim hmur tawh. Keihranga chu luhka puisangah rawn ding chhuakin ennawm an en tur chungchang chu han sawi lauh lauh a. Chutah an lal kam chhuak an han hria chu mipuite thawm pawh chu na helh helh tak a ni. A rip chhunga an dah mi pariat te chu hruai chhuakin val upa sel a chuan. Duh chuan pawt lip vek thei cheu kan ni. Mahsela in nunna atana sual chhuah theihna hun tha kan pe dawn cheu. Hnehtu in nih chuan in zalen tihna a ni mai, a ti a. Thi ngei tawh tura inngaite tan chuan beiseina kawng tlem a inhawng leh ta. An mi mante hmel pawh chu beiseina chuan a ti hlim deuh sawt niin a lang. Tichuan inbeihna chu an tan dawn ta a. Laltualah chuan va thuam tlangval Kawia chu lulak chem nena ding ranin Mawngkawn lam atang chuan pasaltha Manreka fapa Mankung a rawn pen chhuakin chempui hlai hlep hlawp a rawn hum chhuak a. Ngun takin Kawia chu a melh ran ran mai. Ani Kawia pawh chuan a mi hmachhawn pa chu a hmel hmaiah a huphurh awm vakin a hre lo va ni ang, a hmelah phurna a lang tlat. Valupa Selana, Haile a tih rual chuan Mankungah chu dawk zawkin Kawian a nghawng sah chhum hmawk tuma a chem a lo vaina chu kun hniam san zauhin a nak thawl a, a chem phek zawngin a han hem sak pawp a, Kawia pawh chu a ṭe that. Mankunga tlan tlang chu rang taka inher a dawk leh puatin, Kawia chem rawn vai chhuah chu a chem zang lama lo sat let burin a kut lehlam chuan a hmaiah a chum sak chawrh a, Kawia chu hnung lamah pai nawk nawk mai. Invawn dinna awm hek lo hnung zawngin a thal hual mai a, a mi beih pa chu a rin ang ngawt a ni lo tlat. Duhsela chu a vawi khat kut thlakah pawh khan a zo fel thei reng tih a chiang hle. Mahse thi tho tho tura inngaiin a rawn tho chhuak leh a, a chem vai chhuak zawk zawk chungin a rawn bawh ve ta. Mankunga chu lo per sawn har harin Kawia chem chu a lo dan tleu lo leh a lo bum zauh zauh a. Chutah Kawia chem a rawn vai chhuak leh chiah chu leiah lum phei tawpin thut chhuah leh pa chem a han vai kual pawp chu Kawia a tre thawt. Mankungah chuan tlan hual thuak thuakin a chem chu han vai phe leh zawk a, Kawia lu chu a pawk chhuak nawlh emaw tih turin a per nawlh a. Leiah tlu thum dawpin mipuite pawh chu an au nghal ruih ruih mai. Hmawngkawn tlangvalte pasaltha leh val upa ten duh tawka an hrual hnu an ni bawk a, a tua mai ngaihtuam an awm lo. Tun tumah pawh hian va thuam valte hian an khan lo hle. Tichuan inbei zelin a tawpah chuan va thuam pasaltha sel luai leh Zawlpui pasaltha Ngharbawma te chiah an bang ta. Chhunzawm zel tur.